Tonsiat Lorkhom, collected by R. Siamate. Pusiam luikal thiltawn. Pusiam luikal thiltawn hi ashanpa kavakom le kavabiaka loziak tur kaninawa huwa chaplama min lo thona nia anron dang diak diaka ka handa don chuan angai nom lo takin tin then khat han pai ngai lai nia ka hriate ka pai zau zau boka athupuya lu tran ngal ma ila he ka thil soi tur hi kanu ne na kan luikal tuma kan thiltawn hania hlawam em ni lo ma se thilpa ngai lo ania wangin ka han soi lang ve reng reng du ni nikum maya kan thiltawn kha hania kan hriat angin nikum lam kha chu ruwa tuite hatlak thatlo wangin tuipo atlem viau maya mei tha chonhulam ma tua khan tuipuya chuan kanu nen kan kalani kan kalna lai hi ngai zo lui chua kan ti mai thina tam tak chuan kan hre ome zan lama beitum kan ya wang chuan kan man mo lem lowa lui po chu thimma chuan kan thleng thla in rin ni zan ani nge nge ni ka top lama hi chuan luikal hi antam thei viau maya ma se chumi zan chu enga ti te lek nge ni luikal dang mu tur chu anom mang reng reng lowa luihna lampan chuan kan chho ta zela chu tianga kan kaltumna ngai zo lui chua chu tianga kan kaltumna ngai zo lui chua pa kan chho lai chuan kan malam lawak lawa chuan torchlight eng chu kan han muwa an tong ri deuh nok nuk mai bok luikal ve an omani chu karing bera an hnunga chuan kan chho ve zela kan nu bula chuan tite ikal chak deuh tiang an rual tala kan kal lo zongin man tur kan hmulawange tuyan dai nu chho zel don boxia ka hantia kan chho ta hlok hlok mai ni lai teng kan hmu top na ber kan han thlen chho po chuan tu ma reng reng chu kan hmulawa tuipo engtin ma chuan an lo dai lem lo nge ni alo film thaviau mai bok kan nu bula chuan tumne kalan ni don hi heng lai chu engman dap chho lo niang atui hi ala fi me mai tin kan han chun kual vela an nu ma om po chu om chuang de lo an tong thom nen lam khan kan hrenge sia amak chu kan tinge mai le kan nu chuan a hlau karina wang chuan makkati thu po chu ka soi du lem lowa vau kam tui pan na lai dewa ngaler le ngabok lo bok chuak te chu kan sa chho zela man mo po kan man mo talem lowa kan nu chu mi ani bi khek lo le kan ma khan kalanom sia an light eng le tongri te po kan hrenge sia enga tinge nu ma hi aw mi lo le aron ti chuak ta phong mai le ke chuan khulai dewa khan ram hnoi lama an peng de niang ram wak turan ni zo kang tin kan nu hlau hlau tak chung chuan dot war chu ka soi tangut maya ma se ke po chon dik tak chona mak chu ka ti ve viau mai kal chu om se khatiang khan sanga sa chho tur kha kan mu don lo hrim hrimani ti chuan kan chho zela ke chuan tui thuk deuh hleka sanga te chu ka suak chho zela kan nu chuan tui thu vak lo lai chengkol te chu a chhar chho ve zel boka a lui kuang lo zau ve nen in hnai reng chuan om thei bik lowa a chang phe chuan metar som don donin kan in hla chang po om thina chu tianga muang changa chengkol le sanga mana kan chho lai chuan kan hnung lama chuan mihring tuiron pal thom ti hriat tak mai hi aron ri chho bar bar maya heti lai vel hi dar sari vel bak alani kher lowang rang tak chuan le hoi ngalin kalai chuan kan chhun tla ngala ma se engma hmu tur chu om lowa tui dai thom kan hriat po chu a re ngal mak mai bok ka han chhun kual vela ram salaman ni te chu karinga lui kuang top tuina a chim le chim lo lai te chu ka han chhun kuala ma se engma hmu tur om lowa rin hlel om han phe zawe mo po hmu tur chu om ei lowa makti tak chuan kan nu lam chu ka ba hoi pheya ani chuan engma chu alo hre ve lo nge ni chengkol chu alo khor tui viau maya ngai thalo deuh chung chuan sanga chu kan ve chho le ta ni thui po kan la kal lo ama ang chuan tui dai thom chu kan hnung lama chuan aron ri chho le ta
ama ai ma chuan thawm chu anei na to zoka aron palri chho buan maya a thawm rin dana aron rik na lai po chu a hla to lo ti chu hriat viau maya nunglam ka han hoi wata ka han chhun kwal le po chuan engma hmu tur chu om le chuang lo kan om na lai la hi luikuang amar thalai ni in om chu om se han bi ruk na man chu om lo hrim hrima kan nu po chuan a lo hre ve to nge ni enge ni lo kalan omami tin a light ken chuan ron chhuna thanglam te chu a chhun kwal ve boka ma se kan pahnih ni chuan engma hmu kan nei lowa kan nu bula chuan aram sain luian kan thawm mai di ani don kha I chho zel te ang tin eng thilmak thleng om po om lo chuan sanga le chengkol chu kan ve chho le ta ni kan nu po chuan lautina atin bik lo nge ni chengkol chu a chhar chho ve le ngal mol mai bok midang chu luikal om ve ni se han mo lo na tur chu om lo hrim hrima lo biru po ni se tuyan dai nu te chu om ve nge turani tui chu kan dai na lai bak nu thar omang chu om chuang de lowa nunglam chu akha tok hian ka chhun let le thina ma se engma ka hmungai chuang lowani kan kal le po chu thui kan kal man lowa thom ngai bok chu kan hnunglam atang chuan aron ri chuak le ta kan nu chu ka manama chuan alo han kal ma sa dewa ma se kan light engero kanin mu phak reng thung ani chuan a hre ve lem lowani nge yang aron hoilet ve lem lowa thom lo chuak ka hriat rual chuan hnunglam chu hoin light chuan kan chhun kwa le ngal puk maya engma chu ka hmule chuang lowa thawm la chu a re le hmia to mai le kan nu phak tum chuan ka chho ta reilo te a chuan kan nu po chu ka phak ta mai ni ka phak chuan kan nu bula chuan tuidai thawm chu a hriat ve lo chu ka zot ta phong maya ani chuan eng thawm ma a hriat lo thua lo soya ke chuan ani chu mole thui vak lo kal chho leila kan tu tok to don ania tin kan in zui chho le ta a mela chuan hlona halang lem lowa sanga nom vak lo wang chuan kan nu chu kama chuan akala fit som nga donin kan in hlat o me miran awlang langa lo chuk to ro I ho to ang aron tia ke chuan ka chakoi thleng hi ka han chho chinange lo thu ha dam to tin ka han changa chuta lo chuk wa ro hoang timron aw le ta ke po chuan ole tin ka len te chu ka su ta ka thata ni chuti lai po chuan kan nu chu ka mu thei renga lungchunga hian dingin a light chu a chhuneng wa reng bok ka kal thatran tia chuan kan nu chu aron trap tuara miran aw ta chel chul maya chuta zat chuan kan nu chuan thil enge motaka hlawani ti hriain aman mo theyang ber chuan katlan thata nga la kanin hlat lem lo nen abul po chu ka thleng tharang kher maya kabadom chuan alo khurna samaya milo kwa ngal chu ka atap zoi mai bok ke chuan enge hloi nei mi hengla ya engma hlau turom hlei nem tin ka han thlamuana chuti lai po chuan ala khurna saviau maya chulai muna kaum pui reng chuan a hlau reng chu hlawin tite I chuk te ang tin ka chuk thak pui ta ka ko chu chel tlat maya a hlau hiaw aniang chu ke chuan engma chu ka zot du lowa ka tong thlamuan thlave char mai bok leya kan scooter kan dana kan thlen thla ka po chuan dar ko vel ba kala ni lowa le siam vai ho chu an lo om nak maya kan thom kan hria chanchin te chu kan han hril hloma mizo lo om ve pa pakhat chuan khilaya khian na thok pakhat vai tuya atlatwa kan ma sa mai khan le ngala a tha chang nge ni midang pon manzana aron tlan che ho towa tha ai vak tho anon soi towa arwang phei chu an kholama an phur tha dai towa a tha hi a chamani mai thei tin aron soi ta ni keini po chu motora chuan in phurin kan ho ta in kan thlena kan in ti fai nuwa chuan kan muta ni kan mutna chuan kan nu chu engei mu tin ka zota hetiang hian min chang ta ni khatiang min chhosan nuwa khan ka hnunglama tuidai thawm hi ka hria midang lo kalan omani ringin ka le hoi nga lo da ka le hoi che tia chuan thawm po chu are nga mak mai
tu ma chu ka hmulowa ka beng chheri mai ni don hi tin karon kal chho ve le dewani ma se ka kal le chau tia chuan tui dai thom bok chu ka hrele ta rum deuh chhuri hi ka hretel ngal boka rang taka karon hoi le a ka omna tanga hlawak lawa chuan mi pakhat hi min hnung chhon zawng chuan alo ding reng maya alianin a sang em mai le ngal man mo taka lo chho pain karon aw che ni kha ka hoi le chuan mo tu reng om to lowa ka hlau lu tuk chu chet po ka che tha thei to lowa lungchunga khan ka ding deuh tok mai ni tin min hril ta ni a thil mu chu a hlau ve viawani yang kar khat don chu ramlama po chuan a chuak wak du lowa vai tha an tia wange ro chuan ke chuan ka hlau ve wak lem lo zuk fiang nge chu tha tin ka thian pa chu ka soma ani po chuan alo du ve maya luikal pa ni maya zuk kalila ni maya lo malo tia nilai tho tan ni a chuan kan zuk kal le ta ni ma se engma chu kan zuk tong talem lowa kan nupa kan thiltawn kha thilmak ve tak chu niin ka hria ni nei chungi thla kan khua tak hi chu soilang lovila mizoram chim to pa kan nia Burma le Bangladesh po hi kan hlat lo viau mai no pangte kan ilai tangin lekha zirin kan khua hi ka chua sana kan khua po hian kom tlem viau mai hetianga ka han hrisel tak vak lo hnuwa hian kom tam ve ta deuh chawani kan khua kom tleng wang hi mo khodanga ka ompo hian han ngai nem em hi kan ngai lowa thian tia han soi turem em po kan ei ran lem lo bok kanin omna lai hi tlemina fal dewa BCM pastor quarter oma chu min hnai ber tu ni kanin eplamai ro chuan om chu anom ve nual thunga kanomna afal hi chu thuran ni se kaleng chuang ngai lem lowa kan khua kom ve lai po hian thian kom takngial po hi kanei ngai vak lawani a chu lai ro ka chuak ve zau reng thung bor somna wanga kholama hanom hnuwa po hian pon lam hi chu ka chuak khat viu maya kumsang ni somni pakhata khan kanep chia puliana phano nei chu van duai thak takhina borala keini ho hi chuan uchhungi ti hian kan ko mai thina nula senior ve to tak hi niya kanin mukhat ne adam lo ti po chu kalo hre lem lowa aboral tho information an ron puan po chuan min thong ngei mai le kan khua boral chu hani lem lowa Aizawl civil hospital boral ania arwang chu kan kholma ron phur hon turani ruang hak chuan kan kal veya thian thurwal puitun nei ve talo chu kanu chu ka zui ve tok maya zanda ni thleng vel chu omin taksa chaklo nen ruangala omlo nen kanu nen chuan kan hole ta ni kan ho nuwa chuan kamut thil chu achuak mai lo nen kanu po chuan min mut san ta mai te ka phile a chumi nuwa chumu tur chuan khumlam chu panin ka tong tai zo nuwa chuan kamuta le khabu rei vak lo han chiarin kamu chuak po chu alo kal thuaya rei po chiar ta lo chuan ka da ta ni uchung te in le kanin hi ain eple maya zai thom po chu ka hra chiang viau mai zai thom thadana chuan an zai tui viau ni na langa kanat na wange ka thom hriat wang chu ni mo kamu chuak po chu are le ta dei mai YouTube lama hla te chu ka earphone chuan ka han ngai thla ma se kamu chu achuak hlei thei ta reng lo ka har tul ni mai hian ka hria ka pang kham lu tuk chu kain let kwal deuh sek mai bok ka hlangai thak po chuan kamu chu ati chua thei lem lo wang chuan off tum chuan ka phone chu ka met enga jinglam dar thum chu alo ri trep to mai ka phone chu offin han mai mi ching wangin ka pang kham chu kain let le ta chutia ka hanin let ka han meng chuan engtika ma ka ton du lo le ka thei ngil ngai to lo tur chu ka tong ta ni ka khombul tu ber pon lama chuan uchungi nge mai chu alo ding reng maya chiang em mai hian milo en reng mai bok parda kan zalem lo wang chuan alang chiang viau maya hai chi rola ni lowa uchungi nge kha ni da thlanga chuna mai chu aron nor sia a moite chu alip tur maya amit meng chu ameng luiah mo ti mai tur hian a bial deuh pup mai bok ti sa dum asena in thai rang hi ha akonga chin hnoi lamero chu ka hmu thei lo thunga
kapa morual rual chuan kau chuak ngal thot maya ka thin chu aphu ngal dup mai ni hian ka hria a mel po chu angai nat omlo na samai thin rim mel tak chu min en kur maya ka hlau chu in khuin ka mai mi ching ngala kanu chu kau ngal chun mai bok chuta engi muni hian miron rek ni hian ka hria u chungi nge chu ni chu ka ringa miron rek tu chu han vai son tumin ka ku chu ka vai kwal chiama ma se engma vai phu chu ka nei lem lowa kapuan sim te chu ka vai thap hung mai ni kanu la chu amutui viau ni mo thom chu aron chua ta reng lo mai le min rek tu nia ka hriat po chu min rek ta lem lowa kanu chu hanau chu tum lein ka o chu aring thei ta de lo maya o chang ang chau hian ka o chu ari chuak thei to a mang chu ang ve du khop mai karil rulam chu a har fim veka chu wang chuan karil ru chuan ka tong trai ngal tamol mol mai ni ka tong trai zo chuan ka han tong don china ka o chu alo chuak thei ta deu ma se kala au tha thei me ulowa rang tak chuan tholukin ka ruma tang chu katlan chuak ngala kanu te rum lama chuan lu chho tumin ka chho ngala kongka chu aloin kal le ngala chapur chung ka beng de pop maya kapa chuan ron hong thuaya katlan lu rang khop mai ka chapur to maya kanu chuan milo ku ngala thilam zia chu min zot ngal mul mai bok kapa po chu kabula chuan alo thu ve ngal thuai boka ka trapna salutuk chuan ka thil mu po chu ka soi mai thei lowa tok phang vel ka tra hnuwa chuan ka thil mu po chu ka hil ve thei ta ni ka soi zo a chuan kanu le ka pa po chuan do tani an ring bik lowa mei chiama ni la ka doi lem lo wang hian chu tiang taka ka hlau chu do tani chu an ring lem lowa ni ka ngong chu ana deuh thuma wang chuan ka han entira mak tak mai hian alo sen kual rei maya ka chul le zong po chuan lana fak theya chumi zan chu kanu bula chuan kamuta ni ka pairo sitting room a chuan amuwa ka sokna chu are thei mai lowa ma se ni ni aliam le hnuwa chuan ka sokna po chu are ve le ta ni ka soka dam hnuwa chuan keima chuan mu ve le to in a hlau chu kala hlau ang reng viau maya ma se mi doi zeplem lo kania wang chuan kamului ve ta ni chumi zana chuan u chungi chu ka mule nge ya kanin pialama hian tuma mi danganom to lowa ram hnuai hi ani ngal deuh maya chutiang bokin kan kom thanglam po chu ram hnuai ni ve bok kan tuala tang chuan kong chho hi omin chu kong chu in nga vel hian ambula in an saboka chumi te khohar in leng ho chu kanina chuan ron chol ko ya miron kan pa chu an ni ber maya bathroom chu arwalo wangin pona barrel kan dana phena chuan ka bazunga thla chu aeng viau maya ka zun pa thanglam ka zuk hoi chu u chungi chuan a ma ka mu ang chi khan mong zara tang chuan milo en le ering mai ni chu ka mu chiang khop mai rang deuh chuan in hangalin ka tlan lut ngala enge ni tin milo zota u chungi kan kom thang hong a khuan ka mu tin kanu chu ka sil ta ni kapa le midang ho chu an watlan chuak ngala ma se engma chu an wa mu ve lem lowa kanu chuan min ngai to deu wangin kapate fanu hriate chu min ria pui to chana ba soma thani lai mai min ria pui nge ni ka hri se lo wang hian kanu hian min ngai to em thina khatiang ka tang tang phei kha chuan min ngai to le zuala a hnu lama hi chuan ka hmu ta lem lowani ma se ka hlau nga ni ang tun thleng hian u chungi mel kha ka mi thla hian kala hmu fo thina ni puzai ona thiltawn he ka thil soi tur hi kumriat mi kani lai ka thiltawn ania mi pano pang harve tak kani thina kan van tuaya kanu hian kan lano pandeu line pasal dang min sana kapa ho hian kanom tani kanu naw hi pali kan nia anau pang pahni hi meichia niin au pa pahni hi mi pa kan nia ke hi au pa ber dot kan nia kanu in hetianga pasal minum san hnuwa hian kapa chuan na thokin keini chu sikul te kan kalvea sikul han chol chang hi chuan kapa na thona hian kan kalve mai thina ni leilet zau vak lo hi kan nei vea chumi chu kapa chuan ain kol chot maya fura bu ching in thala hian thlai thar ma chi te ha ching ve thina
exam chol lai hi chuan kapa ho hian kan le le ta chon kan riak mai thina second term kan exam zo chuan ka hni lai kan chola kapa ho chuan le le ta chuan kan riak lut le ta ni kaurwa ta chuan a thian te pahni aron ruai ve a an chung te hriat puina le phalna thlapalo riak ve an ni na thok tak tak rual kan la ni lo nen thlama te chuan omin kan in fiam ni leng thak thak mai zela achang le kan le let hnuya luite a chuan kan cheng thin bok kan ria lu tanga nilina chuan ka u te chuan luia chuan chakai an zu khora an kal vek mai kapum chu anom lo wang chuan ka kal ve pe lo wa thlama chuan kalo om thong lui le thlam hi ain hlat lem lo wa an tong ri thalang lang po chu ka hre thei veka luian thleng thato ti hria tak hian an khek ri roi roi po chu ka hre thei vek mai chu tianga thlama mani chuangoi renga kamut lai chuan kan thlam luka han ri that mai chu ka hria thlam kong kalam chu ka hoi phei ngal wata ka chang chi chuan kan thlam kong ka bul ong atang chu milo bi kur maya a leite chu ron chua khum zot zot mai akal sona miron bi le thina a lei chu miron chua khum le zok zok thina ikal ve lo mi imole mai lo lut mai te ka ti po chu min chang du de lo mai ka ba en chian chuan amit chu atung deuh hru mai hian ka hria ma se a hmele ro chu kanaw ruat kimi nge chu ni box sia chu tianga miron chiat khum fo mai chu kanuam sam lo nen ka thin chu arim trun to maya kapa bula ka soi tur thule kapa ina abuak tur tho te chu ka han soya kapa in ti thai a phal ngai lo ka han tia ma se min chang lem lo chuan ati dan ngai bok chuan ati reng tho mai a then war tul le ngala nui de vor hian a leite chu sei de mai hian aron chu a zok zok mai bok chu tianga min chai boi char chu ka thin chuan a tuar talowa kan tham thu thleng chuan ka vom maya bang chu ka vom ri phei mai bok atol ve dor ni mai hian ka hria a thin chu arim ve nge ni thlam kong khar chu aron khar pop maya a soi ri vak mai bok bang te chu a chum ri zot mai boka thlam hnoi lama chuan a tlan thla thlam hnoi tang chuan mol hiam ran hol le thina thlam chua chu ka han kewa ka naw chu alo thutung ut mai min lo en kar maya amit te chu eng tin amo ati kuala ati pual rut mai bok miron hol le zau thin boka ma se kanawe min ti thaya ria ka ngai wang chon ka hlau lowa kaning viau zo kani kapa bula ka soi tur tho chuan ka bo ve chen boka pelo tak chuan ka tho chuaka ka hnek don che inin om lutuk ti pa chon pon lama chon ka chuak ta thlam hnuai lam chu ka han pana ka zuk thlen chon ka naw chu alo om to ho lowa biru du su ka hnek don tho che ka tilang lang mai bok ma se min chang mi alowa thlam sira kapa bong da khom na te chuan a biru ni ringin ka ba en thina ma se chu ta po chuan mu tu reng chu halo om chuang lo thlam bul vel a biruk theina om lai te chu ka han en kuala lo chuak ro tin kaw pa reng boka thinga te chuan alona ni ka ringa thingkung te chu ka bi uluk hle maya ma se ka mu chuang der lowa thlam hnuai lam ka pan lai chuan thlam kom chak lama chawin thlam chunga alu tani chu ka ringa thlam chunga chi ka lut le ni ma se kanaw chu mu tu reng om chuang lowa amak chu ka ti ta khop mai le kanaw ni lawani yang ti te chu ka ngai tu thleng chowa ka mul thi te po chu aron ding hal sung mai le ka khor dur mai boka thlam nam thlang tang chuan ka u te chu kaw ta vak maya ma se tu ma chu an e thei de lo maya ka trap de por to mai ni ka hanaw le chuan ka u chu aron e ta hlau maya lo chho to ru tia ka tra o por ta ka chuan ka pa hau an hlau ve nen aron tlan ho chho ta thlam po chu aron thleng ma viau mai ka trap de por min han mu chuan ka u chuan enga tinge ti min zot ngala engma soi lo chuan ka trap vaka an ngoi thap mai hlomani ka trap po chu rei lawa chuan ka bang ve thei ta ni ka thil hlau chu ka han ril chuan ka u chuan inaw te chu kan bula char lom awan mak ve hati chuan kan vai mai chuan kan hlau ta ka pa na thona lama chuan kan tlan chho ta hlomani hemini hian ka pa hian tui kong chu asiam tha
aum na thleng chuan kan tlan chho thleng thak maya kapa chuan kan chho chan te min han zo chuan kan hril ta vek maya ambula chuan kanom ni leng ve ta thak mai ni ma se kan ria chung chuan kan hmunon le to lem lo wani biak mingi thiltawn ka ming chu biak mingi hania biaki ti hiamin ko mai thina ka thiltawn hi lo em ni lo ma se adang lam ve ma thu bo hi a harani ber mai no pangte kan ni line kanu hiamin boral sana kapa ho hian kan khosani kanu boral hian kum sari chau kalania thil chu ka hre thiam ve viau to ni kapa howa kanom hnuin kum sang ni som pakhata khan in te bo kan sa thave ta kanin sakna lai hi avaram hnuai ve deuh hleka kanin dot che tenen po hian kanin hlat ang reng viau mai in som chuang ma kanin kara chuan ala sak thei ome chu kanin sak thar kan lo tang chuan keima chuan danglam na hi om tatlat mai nei chu kum som pali lai kan ve towa keima konga ka hankal te hian min zui tu nom tlat ni hian ka hretlat zela moero ka nei ngai lem lo thung achang chuan pen ri chen chuan ka hreta fo maya keima po ka boi ru viau to en lai le thima chuan danglam lo wa keima ka kalfal to hi chuan miran zui ngal mai zel ni hian ka hre ber towa keim bol lai te hian kabula chuan omin min lo thli reng ni hian ka hre thina in bual po hi keim bual re ngai lo wa kapa bula la chuan ka soingam chi bik si lo chu tianga ka kianga omve anu mang mai ka hriat lai chuan ka mul thi te hi ading sung sung mai thina ni keima hian awot hi ka ti deuh tlat zel le ngala thilmak ve deuh chu ni zan khat chu ka pi te na chaw kan neya keima ka ho chu ngai te tlat maya anin khom do na wangin min thla man la chu nom lo wa keima chuan ka ho pheita man mo deuh chuan ka kala ka pi te in ka mu phak lo tia tang chuan ka hnunga chuan ka pen ri chuan ran zui ta ka hoile rual chi chan to mak zela malam ina ka kal le rual chuan thom chu aron om le ngal chat chat zel thung ka kalmuan le akal muang ve a ka kal chak le akal chak ve zel maya ka hoile la chuan tuma hmu tur chu anom der box silo ka trim chuai chuaya ka mul thi te chu ading ur mai thina ka hlau lu tuk chu ka thlan phim te chu atla zoi zoi thei hial thina ni thui po kalakal lo tia chuan miron ko tu hi om tla thian ka hria ma se ka hlau lu tuka wang chuan ke engam mai lo wa miron aw le ta ka hoi kuala min aw tu om chu ka mu box si lo wa ka kalpa zela miron aw le ta ke po chuan tu ma chu mulo mai la chu tianga miron aw ta chu voi khat chu ka han ei ta lo maya ma se min biak chhun jom lem lo wa ka man mo boka ka kal sot viau mai reiwak lawa chuan kanin po chu ka thleng phei thuaya thom po chu kan tual ka thlen chuan a re ta dai maya kanina chuan le hoi to lo chuan ka lut ngala kapa chuan enge ni lo tia ka hlawa ka ti maya kapa chuan lo tu rom lo I ho the mai te in kapua lo te chu min zo chhun jom ta dai mai chumi zana kamu hil chuan mu mang mak deuh mai hi kalo neya kamanga chuan kanin pia maya kapa ina thutna siama kanu lo thu chu ka hmuwa a mel po chu adam laya a melang chi kha lo ni kanu chu ron dinga kanin hnuai chu akok ta wa maya ako na lam ka wa hoi phei chu mi pakhat thi sen nei to lo mi thiang maya dang war cherem em mai hian mi lo thli reng mai ka phuzok maya palian tia han soi tur chu hani lem lo wa ma se a melero nel om lo takani thung chu tianga min en reng ta chu ke po chuan ka en ve ta reng maya thin rim melem em mai hian kan thanglama chuan achuk liam thata ni kanu chu miron awa ke po chu ka har zok maya khuwa chu alowar to chu ni in ka tho chua ka harong te chu ka bol ta ngala kamu mang chuan karil ru chu alu atlat mai le ngal ka chung te bula chuan kan chu ai lai chuan kanu kamanga ka hmu thu te chu ka soya ma se kanin hnuai ka hmu pa chanchin ro ka soilang du lem lo thong chumini tang chuan min zui tla tu om anga ka hriatna te po chu abo ta vek maya keima po chu ka veng hok theya kanu chuan min ti buai tu miron hno bo saka chuan ka ngai bera ka lom viau mai tun thleng hian khatiang thil kha ka tong le to ngai lo wani
val se na thiltawn chung khat chu kan nu te khuwa hian Christmas kan hmanga sang ni som pasari kum Christmas takha ni kazin khat ve nen mino duat viau maya anuam po kan titlang viau mai kan nu hi hmangai zami nia zami tin kan ko mai thina Christmas te kan man zota ka chuan kum thar kan kholama man tum kan ni wang chuan ni som ni pakuani a chuan kan kholam pan chuan kan in khal ho ve le ta ni varvalui thlen ma awoi la ya so motor hi alo cha suala metar som sari vel zet chu alum o me amu ma sapol kan nia kan wa thlen cho motor pahni hi chu alo ding to thil thleng kan hriat lo wang chuan din po kan tum lem lowa ma se min lo vai ding in motor cha suala om tho te chu min hrila ke ni po chu kan ding ve ta ni kan nu bula chuan pui theina te kan ei takin kan en ve reng reng ange motora khan lo om tlat ro tin ka chua san ta tuma po chu an lo chuk bik lowa motor chu alang theya centro car hi nia mi pa pathum kanoma kan pathum chuan kan chuk thlata ni amun kan chuk thlen chuan me chia pakhat kumsom thum bor vel hi carpon lama chuna lo oma alo la tho thavio maya ma se ni khuwa chu ashelo ti hria tak hian azoi vek mai thung kar chung chu kan han ena patling kumsom ni tur ong vel chu athi ti hria tak hian alo reng mai kan han lak chua chuan kan han en chianga aom ru zong chu alo thiak vek mai ni hian mishing pa ngai tan han dam pui chi ani lo shima midang an lo mem ti kan en kol vel lai chuan mei chia chu aron har ta lol mai le anawak lo nge ni aron tong fiang hal le maya khonge ka pasal la ron tia ke chuan kapi engzat nge in kara hian chuang cheu katia ani chuan kan pa nen chau kan ni khoya nge om aron tilea ke chuan sil tang hal mai chu tha in ka ria an pa chu aboral tho chu ka sil tangot maya ma se alo fu vak lo ni turani a trap hom maya reilawa chuan ni khuwa shelo chuan om le ta an pahni chau ti kan han riata ka chuan ke chuan ami pa jok chu ka po chowa ka kal thak puya alian jok chuan mei chia jok chu aron po ve bok kong pui thleng hian kan po chowa khata tang khan mi thi hi pu kan har zia chu ka hre ve ta ni mi po an lo pung chak viau to mai an mani hretu te po an lo oma an kholama chuan ami paruang chu phur ngalin a mei chia ro damdoi nama an phurta ke po chu thisente ka kai deuh nen kain thla ka kan kal ve le tangalani in kan thlen chuan ka om chu anuam thei reng lowa kami thipuak pa mel ringot mai kha kami thla chuna cham reng maya a hre om du khop mai zana chuan kalau chaw ve nen kamu hil ma le maya zandar som pakhat vela chuan ka chun chuak chomin kai thowa kawa zung ta kan chau kalama tang chuan milo en reng mai kami chu mengzau ko kin engma chu alo om le ta reng lowa kamu sual vel mai ni ring ka zun zo chuan kamu vele tamai boka dali vel nin ka hria khuwa chu alawar chi lowa zon ram thiar tur bok chon ka thole ta kan ba room chak loka kami thipuak pa nge mai alo ding reng chu ka han mu ni chu ka tre deuh that nge a room a chuan ka let le ngala room kong khar chu hong le dekin ka bi le a ma se engma chu ka mu to chuang lowani chumi jana chuan zungam to lovin khoen hun chu ka ngak ta tok maya khang thil kha ka ton voi khatna nia amak po ka ti viau mai ma se min ti boi chhun zom lem lo thongani